kum sang kha zakwa somriat pariat khani in papakhat dei su chu arui noi viau maya a fanu ba dei lom na kaltum ni in arui ema wang chuan buaina asiama police lam chuan manin dei su chu a au vak vaka a thiam pa chuan ron belin dei su chu lok up atangin a chunga la a fanu chu khola bia in I birthday thilpek tur karon kengania o lo lamusu tia hrilin a fanu a mangai thu chu an hrila a fanu chu no pangtelani in dei suan a biak molmol lai chuan nunglama tangin mi tu emaw hian ron bei thutin ni khosra lovin atluta ani dei su chu room pakhata harin chuatum chuan kongkhar a chum bura kongka chu ti che theih lovin ei tur chu an ron pe a dei su chuan engwanga min khunge in ni tia awin chuadan kong chu adap ve a ruma chuan muthilna gas ron lutin dei su chu ni khosra lovin atluwa ama enkol tu chuan ron boipuin dei su chu an bolfaya alute me sakin silfen thar an hak tira dei su hi jel danglam taka atang ani bermai kumkhat aliam nu chuan dei su chu beidong to hle in ata na chan a shalova lungai ema a omlai chuan an tv chhop chu enve in chanchin thar lama anupui ruang an chhar thu chu an ron puanga dei su chuan makti hle in youtuber thren khatho chuan anupui chungte komin dei su chu tual thatu anga an ngai thu an ron soya dei su chuan youtuber ho chu ho hle in thu dik tok lo thedar chi nga ngain a ril ru chu ana viau maya youtuber thren khati chuan mi mual phona video soi chongin an thedara mi mual phona chu eizon nan an hmang ani bermai dei su ril ru chu na hle in anun na lak mai chu antuma inti hluma tumlai chuan ama veng tu te chuan aruma gas ron kap lut le in dei su chu ni khoshelovin atlule a ama man tu chuan enkol le in inti hlum atum chung chu ni khoshelovata atum ani bermai khun le ni chu liam ve zelin dei su chu rum danglam taka kumruk lai atang to a ti tur anei lo ema wang chuan insual zirin insual thiam tak ni chu atum ve a tarlama boxing thiam emaw inti in dei su hi Korean ZMP atlaw ani ringota boxing azirna sat ema wang chuan in nek chu thiam ve to hle in insual thin achak ani bermai dei su chuan atana hmuna tanga chuadan kong chu ngai to in bang chu a vertrana kum khata vertam theivak lovin kum som panga lai atan nu chuan chu a theina khop chu a verve to a kum sang ni pathum a in her chu meu chuan tlan chuak theidin huna ding ve to in dei su po a hlim viau maya tlan chu atum lain arum chunga chuan gas anon kap lut le a dei su chuan lo dan tum ve ma se boruak dan ngot dan shabik lovin ni khosha lovin atlule ta ani dei su chu meiche pakhat hian ron lu chilin an doi muwa ama man tunu chuan I chu a hun ve to alom tia hrilin dei su chu in chung zola anda a dei su chu ron har chuakin pon a mu awang chuan a lim viau maya in hnuaya chuan chukthla in kotler vel chu an fanga kum som panga lai khung bo ani awang chuan thil lo danglam chakle in dei su po abo viau maya kotlera chuan tlangwal hoklak rol mu in a boxing zirkha a hrechuaka in sual athiam chem in fia chakin tlangwal ho zial chu an chu saka tlangwal pakhat chuan ka vaihlo kha vaihlo na ran ani hleinem khuangleng vaihlo tui puro dinga tangat ania sinti in athin rim viau maya dei su ate chu in sual boi ngalin in sual chu alo thiam viau maya atan chung khan in sual azirna sat ema wangin in sual thiam taka chuakin tlangwal ho po chuan an hne lova dei su chuan soi savekin anin sual zo meu chuan aril tram viau maya dorma a thutlai chuan kuddo pakhat hian cellphone le wallet chu rampe in dei su chuan a chan a hrelo viau maya restaurant pakhata chuan lutin nula fel tak pakhat mido I chuan kapu enge I eidu ti in thatakin alo bia a
deisu chuan susi a ei du thua changin ei tur a lei theih ang chu a leya a phone chu ri in ama man tu chuan aron bia a kaman na chan che i hredu ani chuan min ron zong chuak ta che ti in deisu chu aron hrila deisu chuan seafood ein octopus te chu anung chungin a hap bora engkim aropa wang chuan kumtluana hostela ang mayin ei tur chu arop ema ei luat tur lovin deisu chu athal topa mido i chuan a apartment lama hruai ho in deisu chu a enkola pumna le khosik aneya wang chuan khumpetana in mido i chuan thatakin a enkola deisu ponzi omlampan vezelin mido i chu a inthiara deisu chuan ati sa changna chu vengzo lovin mido i inthiar lai chu luchilin anris popa mido i chuan lo du big lovin chemte chuan achala alo khonga deisu chu tlu in mido i chuan aboi pui ngala deisu chuan karil ruput mang hi adik lovani tia hrilin mido i chu chuasan antuma mido i chuan kabial panen kanin thenna ala reilo ema ngai zong nei le turatan chuan kala in peilo ani tia hrilin deisu chuan a chuasana kumsom panga liamta a fanu khazon chu atumta ani deisu chuan a fanu omna thin hom chu tlo in a fanu chu suidis nu paten fa atan an la ti chi a hrechuak theya a fanu chu zonzui vak ngai na hrelovin a thinge dam a hrelova a ril ru chu boi ve hle in restaurant pakhata chuan thil ei antuma anei tur chu thlek wangwangin jail atan laya athil eyang chia kha ani ti a hrechuaka restaurant a anei tur chu mundanga tranga an chalu ani ti hrechuakin ei turon da tu chu azui ruwa mimal tan in atana mun nge ya chuan zui thlengin deisu chuan a jail tana mun a muchuak ta ani deisu chu jela aron kirle ti an warden park chuan lo hria in anin rin ma in warden park chu deisu chuan aron muwa deisu man tir tu le an warden in biakna tape record chu deisu chuan lavekin park chu athata ga thonen chuan in machonin in sual thiam tak ani to awangin ga tho po chu a hne veka hliam anei na sat ema wangin a mel hriat om chun mi doi apartment lama chuan atlulut le ta ani mi doi chuan deisu chu thataka en kolin deisu pon ma ason chak viau maya adam ta ka chuan a thian hlui juan vakmu in thiam thil dang lambik nei alo ni to a juan a hne na chuan amaron call tu number chu pe in chui chu sak tur chuan an nge na reilova juan chuan lo chui chu sakin deisu chuan amaron betu le jela khung tu chu hrachuakin avahmuwa ama tantir tu chu tu dang ni lovin a school kalpui thin ama aya no pangu jin ania ujin nen chuan in mu in deisu chuan engwanga jela min dange ini tia zotin ujin chuan a chang thadu lova kadu hun khuna nang le iriana thin mei chi a mi do in en khan ka that thei chewasin tia hrilin phuba alak na chan chu ala hril du lova ujin a chuan kalsanin deisu chuan mi do in na ader thong ti hria in a sahimnan hotel lama chuan a phur chuak ta ani mido i chuan engwangin nge hotel a ria kher kan ngai ti in deisu chu an zota deisu chuan misual min beitum an omalom tia changin hotel man tlom taka chuan an lu duhna anin khuat lo ema wang chuan instratu tin nuam an tia deisu hi an zamo ti tham nei lo ma se an thom ero alian tham ve khop mai deisu chuan ujin chu chui chiangin engwanga achunga phuba la du nge ani chu hriat antuma an school kalai te chu chui kirin ujin chu no pangza ve tak ani ti chu a hrechuaka a unau nu soa chu tuya tla in athi ti a hrechuak le zela ujin a farnu thi na chu lo hrelovin deisu chuan mak ati viau maya juan chu khola bia in ujin le afarnu in kar an zota juan chuan chang thadu lovin ujin chuan juan chu atong tamma in athata
deisu chuan ujin farnu thina chu chui zelin ujina farnu thita thian te chu azong chuaka a thianu pakhat chu mu in suwai a thi ma a arai thu deisu chu alo hrila deisu chuan ujina farnu suwai chu rai chunga a thi awang chuan makti tol tolin a hun kal to chu a chui zela ujinan meiche pakhat amut puilai a mu kha re chuakin a farnu suwai ani a ringtana deisu chuan thudi khre chuakin ama khungtu ujina chuan a farnu rain an mual pholo na na farnu chu athata deisu hian an che sualai alo mu awangin a thiampa chuan hena chuan asoya ujin chuan phubalak nan deisu chu jail alo tan tirta ani deisu chuan ujina chu va mu in school kan kalaya thil kha kala hriasin I farnu I rai ka hriat awang khan kalaka phuba ila moti in anzota ujina chuan nang hi khungbo lo che ila chuan kamual pho nge yang I rui noi theisia tia hrilin ujina chuan I kam tam ema wangin kamual pho ta thowa ti chuan ilaka phubala katumta ani tia hrilin deisu chu thlak an entira deisu chuan anu puile afanu thlak chu enin album chu akeu zela a beise lo dovin zan hun alo hmanpui to mido itchu afanu ani ti hrechuakin deisu chu aril ru ana viau maya ujin chuan keipon ka farnu kha ka hrechiang big lova nangpon tuna I hriat lovin ifanu imut puya ka tornat zia tur chu I hrethiam to empty in anzota ujin chuan ifanu hena he thalak khi ka thon ve asin tia hrilin deisu chuan afanu chu a khol vata boxi don chuan lo en su tia hrilin deisu chu ujina bodyguard chuan an beya ujin chuan a bodyguard zok chu thatin deisu ero athadu lova ujin chuan tikhan ka hre om thin zia hre chuak ve to ro o tia hrilin deisu chu akalsana deisu chuan afadu nge astratu da wang chuan hre om ti hle in ama enkol thin tu meichia kha va mu in afanu a theihil theinan a hriatna labo tur chuan an nge na chunu chuan a pui tur thu hrilin deisu chuan afanu chu a theihil thei chuang lova mido I chuan ron mu in engma a hreve lova apa chu ron ko in a hmangai thu an hrila deisu chuan soiber tur po hre lovin ujina phubalak dan chu nun ron thak ati ve khop mai ole video hi like kin min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kata buke like comment share lama in zoom lo sham ang u